ole ama sain thlir tu te chubei ka bu le vek chewa tu tuma chuan he kan hmu lai hi Vanziki aron ti kha ria kan thrin pa alba ta Khawbel khanin aron da khania hei hi Khawbel nula hmeltha ber a chuak thar ber ani ti khanin social media sang sang han aron soire he kan hmuang hian Tetei ania ani hi hei adik vel vek anti hial khani engpon is se a video te kan enjui nga Diki Khawbel nula star neng khanin enge tungai hmeltha jok hei kan enjui nga langa hei kan hmuang hian Diki chu he lampanga lo lang he ria ani hi chu a soi tel bangai lo ani Mizoram pumpuya hian ama a chil tu te ama star tu ama awanga mut hei lo te hi a tam takan omani chuti rualin tun chunga Khawbel nula ron chuak thar ber Vanziki anti mai Tetei hi aron duai lo viu bokania chu ami tam takadin hial ngal lui lui ani engponi se Tetei video hi kan thlir zui phot don ani What book shall I go? An thur thak la a to kan ni mai. An thur and thak ngai mi. An thur thak ngai ye. An thur khan zun in te veng amo. Bai ding om em helam pang hian. Ka shila re. Helam pang zawa hian bai ding a tam vak lo ni hi thing mun. A thing hun riu me heng lai hi. Khu elo te hu lo turum lo mi berul changkha khung ho khu lo la. Thaba khila bai lo. Ang hirap chung ni thing da na ni hi. Thing hong tamani kha tro. Tetei te hi anu fine lo wan ne ti hian anu nen te no mani ti hianin lo wan nei ve a zau lu tuk lova no hi inu ku me zain tong Som ruk pa ni niang ko shi jiang lo re anu kum ruk ni bor velen to Tetei hi anu nen te chau anu mani fela ma mi chem thei po lo tuna kan hmu chin arangot po khanin Tetei po hi mi pa ngai takani ti chu chiang reng ani chuan Khawbel lampang ho hi nula chuak thar ti tuai deuh hi kum tin an nei emaw ti tur khawp hianin aron phor chuak le nol thin ania alba ta Khawbel hianin aron thur chuak nol mai ani heng ho wang hianin an nula hmeltha tak tak teiba box si wang hian mi tam tak chu Khawbel a hian voin thleng hian an han zin rui mai ania chu pui veu bok ani chun hei Vanziki kan ti Tetei le Diki hian mi tam tak chuanin Tetei hianin Diki chu khu malom ti tok po khan oma mi zo nula ve mi zo mei chia ve an ni awang hian le thing tlang ami ve an ni wang hianin mi tam tak ri ru an ne dun hle ni mi then khat ve thung chuanin enge hei Diki te chu zai thiam te la Tetei hi zai thiam ve mi ti tok te khati ang chi Diki fence ru kol lam pangkha enge ron por lu eng chi khan om viau bok ani ya heng pon se an video hi kan en zelang ni vel khat thak thoro ak ti khave kang tro chang khat thak chun bai hi ti khavek zela oi inun tu ti don tok Tetei karina ni van chuang tui ve tinga au zon de ai ron e thadon tunge paro bada te ani jun pakhat khat thak le ro pathum la nia paruk tuman Diki hi an tluk lo ani Diki fence ru kol ka ri ke chu ti tok kha Facebook a po khanin tam tak kha aron ku reng ani ya chu ti rolin Tetei po kha mit alazar anti hial bok ani ya kami a video ron
lan ma sak ber na po khanin khati khop khanin mi pui tam tak khanan a chil ngal ani comment ka han en thadiat diadula Tetei Vanziki fans vek kha anlo ni reng ngal mai nia chu wang chuanin Khawbel Nula hmeltha ber a chuak thara ome aron ti po khatam tak chuanin an lo pui veo bawk ania chu ti rualin Diki a thaber thau ti tok pon lo om reng ani dẹp ni rồi nó thì nâu hia cho con cho con ít thằng mình ít tấm vắt lầu về nhỉ chứ mà mà thôi là ít tầm thôi thì chứ mà thế thì mà chúng ai hung ngắm mò chuan ít tìm ngay thì chuan nắm anh đầy đâu nhỉ tiếng các kinh sầu sặc chơi ngắm mò khi ta train luôn nữa mình liền đi mò hết ta đâu con này thế anh mình liền khắp bye bye thì nha bye bye lộc xây rồi năng mặn anh mình mình liền đi bye bye chinh chip chinh chip anh mình liền chinh chip bye bye rồi mình liền chinh chip bye bye thì anh tết hier hồ đòn gì á anh đi bye bye thì anh rem đòn hey nắm cái anh đầy là va nó là phur đủ boxia số vay tiệp phur hình ai cái này in hồ thác khen cả xiêm mèn tên bye bye ô còn đất thì đâu mèn anh đi bye bye cái rồi đấy đòn đấy cái này khen á rồi bye bye thì tao mình rồi hay để sám rồi anh đi hey tết in nhỉ cái chỗ cà phê này đòn thì hiện đâu là mà cái lẽ ruồi nghe cái đủ hộp thác cái là lâu tắt con cá này cá duy rồi nó set về tu chu kan video hian in taka chuanin enge Khawbel Nula phaulan mo khatiang ti lar do shim lampang ani lawa mizo Nula mizo meichia hetiang anga rui the thila buai lo vun dal box si teima box si kan lo nei reng hi abik takin Khawbel lampanga hian an lo tam hlea hi mizo ni anuam zol hle ni atin an hei Tetei kan ti te Vanziki kan ti te po tiang hian ama han in re hian rui hlau an ti lo zu te pon in ngai lo ani ti kha chiang hle ni ya chu ti rualin hei Diki te po hi azai thiam box sia anin vong box sia khanga khan mi tam takin khopui me chi an tluk lawani an ti thei chan po kha ani ya eng po ni che khopui Nula te nena han compare khatinga han soi vak kha chu thil thaber po ani chuang lawani chu ti rualin Diki te Diki le hemi Vanziki Tetei kan ti te hi chu mi tam takin khopui Nula ai pon an chelo zo ka ni an teima box sia na tho hren nei box si lawa an lo ti kha chu an de mom view lawa ne amara sa khopui lampang Nula me chia tam ta kha chen lungoi lo na sa ni an ti po khanin ani po kha va de mom view na chu nei chuang lawa amaro chu Diki te Khawbel Nula lampang hi an lo en ton tla ka ni ti hi mi tam ta khopui mi pa tlangwal tam takina an ril ruwa an tu nge tak chu ne chu ti rualin tuna kan hmuwa hian Diki nge Tetei Vanziki kan ti hi chhelawi ti zawk tungai star zawk ti kha comment lama khanin chiang tak khan lo soi ve le don nia